ka channel a hian thon thu sang sang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi sang sang ngai nam tak tak ngai thak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang kron da bel zel dona bil lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thak tur chu Soria Moria Castle ti ani malai hian nu par thei tak mai hi an oma fapa aneya aming chu halvor ania ma se bi pado pangte ani lai tang to in engma atingai lova thukbula thuin meiwa vel de chu a khoi vel mai thina anu le pa te chu an sum do na zir turin an chwa tir thina ma se halvor chu khoya ma om theilo ni ni khatleka a master te laka tanga tlan bovin a thu thina thukbula thena mei wabvel a holle theima lo chu atlan ngat kat mei thina ni khat chu sumdong long ho tu hi alo kala arwala kal ve turin aron soma tui pui ta muin khomol sang sang danglam tak tak te amu thei tur thu asila halvor chak zong tak mai lo dia chuwang chon ain siam hun chung po arei lo kher mai tui pui a chon eng tiaring e nom to ti chu kasei mai theilowa anu de ba chuan thlipui na tak mai hi aron thok ta thlipui te are nuwa an han hoi vel chuan khoya ngian om ti po an thi thei mai lova a chan po chu thlipui chuan thler kar mak tak bula hian alo len hi alo nia chu thler kar chu eng ang thler kar nge ani ti po tu mai nan thelova eng po ni se thli chete ma a thot si lo wang chuan chulaya chuan thli alo thot hun ngakin an om ran mai ni halvor chuan an ho tu pa hne chuan khomwala vakal chu adil ta long chunga mutzal reng mai chuan mei ai chuan vakal chu adu thu ashilani an ho tu pa chuan midang mutla ka in ngai reng ni I thom hnuak te la kha ponchi ang mai lak tlak lo ni kha alo tia halvor chuan kal atum tra mai sia atopa chuan phalna chu anei thei ta hrawa ma se thli lo thoni chuan man mo taka longa le ngal tura shil ania ti chuan khobwala chuan akalta a mun nuam tak ni na hria vaimi mun zaw le tha tak tak te a mu ba ka khoizu le tui bil thumte awa muwa ma se mishing reng pakhat po a mulova chuti lai tak chuan thli aron thotan ta ma se halvor chuan adu khopa ala musi lova mi tu emotal a mu mial takin ti in lakal hlat le deu adua anu de wa chuan kongzau thatak le mamnal em mai artui po lum se olsam taka alum thena khophi atheng hlol maya halvor chuan kongpui chu zo zela tlaila maloni chuan ral khat hlataka castle road pui tak mai ni in alo chhun yar mai hi amuta chutianga nilenga akalawang chuan engma eitur akeng silova sapel mi te angmei chuan arila drama ma se castle chu anai tula a hlau tel mai boka castle choka chuan mei alowin chem al hlok meya halvor chu valut hlol meya ma se achung a han mu che chuan aro puin atha ati em meya chutiang em a choka ro pui le moi chu adam chung zong po in ala mungai lo hial ni bungbel te chu rang ka chakle silver siam te ania mishing mu tur la an lom chuang si lo halvor chu engemaw chen an ding phota chuta kong khar lom chu awa hong ta chu pindan chunga chuan lelfanu hi thuin la alo kai del maya chuta lelfanu chuan khai helai hian christian in local ngamani mo ma se nga te thok turin helai tang hian chok fatang che million trollin a mei che idu lo ani chuan a chan po helai hian troll million tak lu pathum nei a chenga ni atia tlangwal chuan katan chuan lu pali dei po ni se alom dan ai ang reng tho chubaka engang ni nge ani po mu ka chak reng lom kalle mei ti lampang kha chu ka kal don lo reng engma ti swal ka nei hleinem ma se sai tur min lo lak ta che ka ril tram lu to khi ka thilo chawani atia halvor chu ain ei por zo chuan lel fanu chuan
banga ngun nam intar chu avai vir vel theile theilo te azota mase a theilova a choi kan takngel po choi kang theilova chu ta rel fanu chon o taka solai banga flash kamiso in turaniang chu million po in ngun nam amandon pianga ati dan thin ania lom atia ti chuan halwor chuan flash kami chu avaina mi khap kar le ka chu ngun nam chu eng thamma ni om lo tak hian avei vir vela tuna chuan million troll lo le po lo chau ta sak mai ni chuta troll chu thohom phom chung hian lo hota halwor chu kong khar phena chuan abiru vata million chuan kongka a alu ronda lu pa chuan hlutte tu Christian Thisendum ka siania arontia chuta halwor chuan ni sha thoi mai dona lom tin alu pathum te chu a chok ta vek maya chu vele le fanu chuan azalen tani ti asia alom maya an pahni chuan an zaya an lam poka masel fanu chuan a unaw nu te chu ange to chuak zok maya tlangwal hena chuan ka unaw nu te chua handi ve pheise atia halwor chuan khoi angin oma atia nula chuan a shila pakhat chu an omna tanga mel somnga vele hla khesla troll dangin alak thule apakhat le chu mel somnga dang le hla khesla million troll thoin ada thu te ashila mase hewang chelu tukhi ina tanghe min da chu pui photla atia halwor chu achak boka avoi khat phi na a phiana phia chuak ngala relote ati 5 boka ti chuan hlim takin anom tani atuk vatre na chuan kalkonga chol mi lovin achangin atlana achangin kalboka khesl amu chuan a hlau de khopmaya a khesl mu masak ai kha chuan alo ro puizok hle le ngala mase chu ta po chuan mishing mel tu mu tu reng omlova halwor chu ding khomon lovin choka chuan luta chu ta tang chuan pin dandanga alut le ngala chu ta lel fanu chuan e khai helai hian Christian local ngamani mo helai hian engtiaring e kom tak ti po kaselo ma se kom chung jong hian Christian pa pakhat po kala mungai lo reng arang thiang bera heta tanga chu tlan chu dan ishet athang achan po he khesla hian troll luporok nei achengani alotia halwor chon luporok nei poni sela kakal lovang enga thil poi tip ka nei hlengem chuwang chon engma hlo na chan tur ka nei love ati mia meya nelfanu chon chu tiang lam chu azot lo to pangche achan chu dan emo phalna emo lam tel ho lovin athat me angche mase kalsoni tum silo chuan solai ngun nam so vaivir han tum chinte troll in do line acherania atia halwor chuan ngun nam chu vaivir atuma mase a theilova nelfanu chuan banga flash kami chu la a in turin atia halwor ne laknu chuan ngun nam chu a vaivir vel theita chuti lai tak chuan troll chu alo hota alianin a thau box sia kongka po chuan a sei sir zong lo chuan lupo alut leng lo ani alu a handak lut masa chuti pa chuan hutetu Christian Thisendum ka siania arontia chu vele halwor chu alu lo nai ber chu halwor chuan lo tanta chu tiang chuan alo dak lu ta piang lo tan zelin avai chuan a tan ta veka nelfanu chu alom meya mase a unaw nu te angai to chuak ngala a unaw nu te chu chua zalen ni ve thei se ti in adu thu sam chu a soi chuaka halwor chuan chu ol sam taka ti thei aringani kalngal mai hi adua mase masan lel fanu chu apui phota million rong chu athen fai pui phot angaya chuwang chuan tuk zinga chau a chuak thei don ani khesl dang omna chu a hlat ema wang chuan a hun taka thleng thei tur chuan a thei anga chaka akal emo atlan emo angaya khwa lo thim tan tia chuan khesl chu a muta chu khesl chu ama a khesl mu pahni te ne na khai khin rala chuan alo ro puin alo thazok kher mai hemi tum hi chuan lo na chete ma nei lova choka tang chuan khesla chuan lut tlang pheya chuta chuan nelfanu mel tha em mai atluk tur om thei po rin om lo khopa mel tha le dom hi
alo thua ani po chuan a hma mi te ang tho chuan chulai hmuna a awm atanga Christian hmel a hmu ngai lo thu te le kalbo le ngal tur te in alo hrilani ani lo chuan million troll chuan adol mei turani tin na hrila isem troll chuan lu pakwa nei sin atia tlangwal chuan ole lu chu pakwa po nein pakodang po in belle ba sela ka kalbo lawang tin thuk bula chuan lul tak mai hian ading ngar maya lelfanu chuan tlangwal chu troll chuan adol mai a hlovang chuan kalmei turin angen chiama ma se halvor chuan adu hunna chuan lo ho sela ati cher maya chu tiang ani ta ka chuan tin lelfanu chuan million pangon nam chu pe a avai virvel theinan flask ami chu laturin ati boka chu ta million chu lo ho ta aron tho hom maya at thola sapoka thli aron chem chenoi thil aron chem chenoi maya ama million pani te ai chuan na sak takhian alian zoka chuwang chuan ani po chu kongka alu tur chuan asir zonga alu hi angai ni alu pakhat aron rol lu vele chuan alu dang te hne chuan hetute Christian thisenrim ka hriania atia chu vele chuan halvor chuan lu lo dak lu chu alo chok mok maya chu tiang chuan lu dang te po chu atan zela ma se lu to ber chu akhir hle maya alu tan to te jinga chuan halvar chuan tan thei turin achak to ti chu inre thoma se akhir hle ni ti chuan le fanu dang te po chu castle chuan an local veta chu castle ning chu Surya Moria Castle ania an unau thum chuan an dam chung zongin tun ang reng an lehlim ngai lova halvor chu an ngai sang em maya halvor point angai sangin adu hlom hle an jinga pakhat chu anupuye tan po athlang theyang ma se an jinga ano pamber chuan adu le zwal bi gani ma se anu dewa chuan halvor om dan chu adang lamin angui mel ro maya atei maya lelfanu te chuan enge tlak cham ani ti le an kianga a omreng chu adu lo tang adu talo nge ni ti te an zota halvor chuan an jinga om chu nuam ati lom amamo piang an nei theya kong engkima anuam sani ma se engtin emotak hian inlam angai reu meya anu le apate an ladama anni chu angain mule achak em meya lelfanu ten an han ngi to a adu dan chu ti har selovang an tia kan thuron te ipomani chuan ivakal huna le ilolet huna po him takin yom theyang an tia halvar chuan an hril anga pianga pom chu alam ti tani ti chuan lel fapa ang maya ropui chuan an cheya akuta chuan zungbun an bun tir boka a zungbun mang chuan adu thu samte ati hlotleng theidona ma se phel hau lo tura an ti baka an hinga ko lo turin an ti boka chuti lo chu a hwai sen na zong te a hlo vek don baka an ni po chu voi khat ma amule ngai ron to lo ni chuta halvor chuan ina han om theila ka han lom don tak em ti in du thu han sama chu vele anin ma ain rin man ma chuan apa ina chuan alo om rang maya chuti hun lai chu vatrian ania chuti lel mel tak mai anin chunga an han mu thut mai chuan Peter le putar te chuan an hlau hle maya chibai bukin an kun hala chuta halvor chuan chulaya chuan zan a ria theile theilo turte azota chumi te chuan kan ria tir theilawang che a chan po nang ang lal tan chuan engma nei kan nei lo ani kan pia farm lama son vakalla a hlat po a hlelowa so an mei khu chwa po I mu theyang an ni chuan engkim an nei vek ani an tia halvor chuan angai thadu lova an thil soi lai chu thak tir atuma ma se chumi te no pa chu an thu soya chuan an tang ve tlata an pia lo nei tu pa hne na chuan vatlen mei tu chuan vatlen mei chu a tha jok thu te an hril zela chulaya chuan in tur le sa te po adon thei tur thu te an hrila an hne na ve thung chuan thut na tur thutleng tak ngial po an nei lo thu te an hrilani halvor chuan ni lo ve sota chuan naktuk zi kan chau ka kalang heta hian zanin chu min om tir phot mai te u
thuk bula hian ka thu mai ang ati ve tlat mai a chumi te nu pa chuan an hnial zel thei ta si lova ti chuan halvor chu thuk bula chuan a thua mei vap te chu a hma a lo ti thin to ang chuan a han hol vela a han zivel wan poka thil engemaw suin an ti tia halvor chuan fa an nei le nei lo te azota an ni chuan fa patlang wal amhing halvor an nei thu te an thila ma se khoi ange kalti le a thi nge dam ti po an thiat lo thu an thila halvor chuan chu ke hi kanimial mai lo mo atia Peter zok chu loading chuakin kan lo en chiang che kan halvor kha chu a that chiain a zoi em mai thina engma po atingai lova chu baka azor em meya nang anga tlangwal nal takhi chu aningai lovang kapu atia anu re lo te chuan chunu chuan mei chu to thattumin tapchaka chuan aron kal hnaya ama thukbula thu a mei vap vel a hol vel lai anga halvora thut lai tak chuan halvora mai bula chuan mei si chu aron per choya chu vele anu chuan tungi ani a hretangala halwa nge chu ilo ni hi ati chul meya anu pa an limzia chu soifiang na po omlo achunga thil thlengte hril tur chuan an tur da samai sia a hril tange nge anu chuan a chuang em mai sia engmai na dang zo talo ti chuan an pia lo nei tu nena chuan a hruai tange nge chuta an fanu nulate an ma halvara lo en hniam em thin tu te chuan a fapa chu huve ngei se aduani in chunga chuan alut masa an bulava thlen chuan halvara lo ho thu te hrila tuna chuan aro pui to awang chuan lelpa fapa ang mai ni ti te an mu mai tur thu te ba hrila nula ho chuan an lute an lo thit sana aba thadang ve ama ang thova ku do no pang ang maya top kha ala nirang thawang ti kan chiang tin an lo changa chu vele halvor chu in chunga chuan ron lutta nula ten an mu vele chuan mak an ti lutuk chu an thomhno an chapo pui ve em thui par te nen chuan an tlan chuaka an lo lu le chuan an zai ma wang chuan halvor chu a mela pon en thangam lo ani ama kha chuan an chapovin halvor kha an en hniam em thin kha ani sia halvor chuan ni mel thale nal inin ti ve em thin kha nia in bul na ya po tu ma an local thelo ni kha ma se tu na chuan lel fanu pa ber ka chan chua hi mu ula thang alaka chuan nang ni ho te chu bong nu te sem tu nu la ang ve lek in niang chu an milai phe chu a mel thale as well ma se an no pang ber ka du tak ni bok chu ni le tha ai point a thazok de ni wana tangena local ani ro talom in mu hona in thamayang atia chutia soizo rol chuan an ma chuan an loading tamaya na se halver chuan poi atile hle maya a chan po a ma an thu soi kha a hre chuak ani a chak fama chuan lel fanu te tan roi ro pui tak mai an buat saya an tan chuan tam tak an siama ma se chuta chuan an le du tok mai lo lel fanu te chuan halver hna chuan nilo tuna chuan inu le pa te hna kal kan du ani tuna hian kan kalanga kan thlir kol vel bokang antia halver chu an rol chu na kal ve ta fam ponlo ka hian luilian ve tak hi oma tui chu a fim moi hle maya lel fanu te chuan chulai hmuna han thu tha dam phot chu an du ta chu lui tui thlir pa thu chu nuam don rel pin an thiani chuta chuan an thu ta chuta lel fanu no pang ber chuan halvor hetia thut pa hian isam kalo khuya nge hatia halvor chuan alu chu lel fanu mal chunga chuan a ngat ta ani chuan asam chu a khui saka relo te chuan halvor chu alo mu hil ta chuta zung bun lai chu a phoi saka a aya adang abun tira kan vai hian min ko khomla sola moria khesla min daro atia halvor alo halvele chuan lel fanu te chu a hlota ni ti a hu thiam hal maya nasat takina trapta alungai na anasat ema wang chuan nem theipo ani lova anu le paten thei top an chua chung point omzia anei thei lova
lelfanute amu thei to si lo chuan atan damin omzia anei lowang ti in anu le pa te chu amang tha ta a ipa chuan pound somruk vel ala nei chu a aka ti chuan chuak ta kalkonga akal lai chuan pa pakhat sakor tero te nei hi atoka asakor chu leisak tumina don vela chu pa chuan adik tak chuan ka sakor hi hral ka tum ngai lova ma se kanin don thluk da na zirte pon yang chu ati char chara haivor chuan atan ngi du ti in zota chu pa chuan atan hian engte wak ma pek ka nei lova a hlu em lo boka sakor hoi sen tak chu ania engma anuk thei lova ma se nang le i han phur kol vel turer a chuan a chak ve tok toke atia to pa chuan anin don thlu thei ta haivor chuan ip chu a phur tira a changin a chuang boka ti chuan kal ta zelani zana lo ni chuan phai tol hun hring tup mai thingkung lian tak omna hi a thleng ta chu thingkung zung chunga chuan a thuta a sakor po atlat tir vela chu ta chuan mu ta mai lo chuan a ip chu hongin a chopai chu a phora ai ta a tu khovar te ta chuan a chuak le ta a chan po a chol rang theilo ani ti chuan a chang na kala a changin sakor chunga a chuang boka chu tiang chuan ni lengin thingmuna chuan a kal zela chu lai vel chu a hring moi em maya thingkar atang te chuan moi em mai hian aron eng lu thui mai boka khoi ange a om ti le khoi lam nge apan zel don ti po a shelova hanchol khobon po adu lem lova ma se asakorin himte a pe ta ka chuan ani po chuan a chopai chu a e ve ta ni ti chuan an kaltran le ta a changin a kala a changin sakor chunga a chuang boka kongla chuan top chin ani hmel lo hle mai le ngala ma se atuk nitlak dona chuan thingkung vel kar atang chuan eng a hmuta so ta son mi tu emo anom mai theni hanin ti lumna tur le kalo chakle deuh theinan ei tur te po kawadong ma na atiril ruwa avakal nei chuan eng chu in cheve to tak atanga lo chuak ani ti hmuta tukver atang chuan pitar le putar tar em to te hi awa hmuwa an sam te chu atruak dun vo mai boka anu pui jok chuan nar sei fashion mai hi aneya a nar chu awa han sei tak em chu a nar mang chuan a thing to te chu an hol vela halvor chuan chibai avatia chu pitar chuan chibai alo ti vea chu ta helai hmuna hian eng thling nge ron hroi thleng cha a chan po helai hmuna hian kum za engemaw zat le ai tamemo chung chu Christian reng an lo ka ngai to lo sin alo tia halvor chuan a chanchin zong te a hril baka soria moya khes la kala du thu te a kalkong an hriat lo te a zota pitar chuan hrelo chu khes lom na chu ka hrelo ma se I hmuem hei thla alo kala ani chu kan zot ange chumi chanchin chu a hreva kang a chan po engkim a en vel thina ni lom ni atia thla chu thingkung chungzon vela adin lai chuan pitar chu awa chuaka thlapui soria moria khesl kalna kong mi thil theem ti in azota thla chuan theilo ka hril theilo angche a chan po chulama kava en nung berkhan chung kama ading tlata alotia pitar chuan halvor hena chuan longhak le lokla khothlang lam thli hi alo kal ve fo thina ani chuan a hre ngeng a chan po kiltang a chem vel thin sia atia pona awatlan chhuale chuan he khai he sakor po I dei ni mo I sakor khong thlak hi awa kol velte phalta che hetiang ro chuan ril tramin thitir mai ma ta che ka thil engemaw nen in thlengi phal lo mo phekok hlui ve tak mai ka neya I pen khatungot po mel som ni lai a thui ani theidon sin I sakor nen hen in thlengila phekok chu I nei ani chuan soria moria castle po I thleng vat theizok don sin atia halvor chuan in thleng chu aram ti tanghala chu pitar chuan sakor chu ani thewang chuan alom lutuk chu lamina zuang lo chawa tuna chuan bek ina ka kaldon po in achunga ka chuang thei to don ania ka ngi to ta ka chuan atia halvor ve thung chuan
chulaya omrang chu manin ain relova kalle ngal vat adua mase Peter chuan manmo angai lo thu rila thutlenga khan muzala ha chol photla khum hanmutia tur che kan nei si lova khothlang thli alo tho thun tur kalo chang renga chuti huna chuan ka kai tho don chenia atia anu re vaklo chuan khothlang thli chu aron rita hume Peter chu tlan chok fata khothlang thli Soria Moria Castle kalna kong min shil theyem heta hian mi pakhat chulai muna kaldu a omania atia khothlang thli chuan o she ka shelu tu kalom tuna hian chulam pan chuan ka kaldona inne na koltur ka vachem ro sakdona ke a chaktaka akal theidon ani chuan min ron zui theyang atia chu vele harvard chu lo tlan chuang hala khothlang thli chuan karwala kal idu ani chuan zau tak ai pen ngai don ania atia ti chuan lovate tlang aten kal zela halvor chuan thlium phak chu harsa ati hle maya chuta khothlang thli chuan ibula omreng chu kaman to hri lovang pon rong thakte ka chem hul main kan pialama thingte so ka va chem thlia pot angai ni mase he tang shul zela ikal chuan nularwal ding chunga pon lo su te iwa muanga chuti huna chuan Soria Moria Castle chu ahla tolo ti ishama anga tia relote chuan halvar chuan nularwal ding chunga lo insulai chu avamuta ani chuan inne na thomhno tur an sukte ron chemro tu tur khothlang thi alo mulo te an zota halvar chuan mute renge thingte awa chem fil lok don ni kha alo le hun tur chu arei to lovang tia ashil pa chuan Soria Moria Castle kalna kong azot ngala kaldan turan lo shila castle omna awa thlen chuan mi an lo zinoi noi meya sakor alo tam hle mai boka an tam ema wang chuan han em ringot point lute po ahai thei hian ani ma se halvar chuan khothlang thli azuina lama chuan at chepor na samaya chuwang chuan inne na roi wat se ani ma chu gil khata atom bova ain landu tal hri lawani angkim pe felani hnu chuan mo nei tu te hrisel nan le van nei na an tonzel theinan a an tu sakna hlan na tura an no dom tur chu asem tu chuan asem kwal zela mi chi sang pasal thatenen asem zela atopa chuan halvar bul chu alo thlengta halvar chuan an lo hrisel nan ti in alo in ve ma se likam sira amut zal don pa chuan lalfanuin zumbuna bun tirkha no chunga chuan athlaka asem tu hera chuan chu no chu lalfanu kota bapeturin ashilta chu velel lalfanu chu aron thova tunge kan jinga mi nei tur hian klingberang tang kan ni na tanga min chan chuak tu nge hluzo kanga tuna kan kianga mo nei tu anga thu te hi tin mi puite chu azota an zawai chuan an mani chan chuak tu nge chu tin an awa halvorin an thoma shet fele chuan reia lovin athom no tet shaprup te chu hlipin mo nei tu ang chuan ain chei tangala lalfanuin lo hu fele chuan ole hei atopa chuan adik tak chu alo kalta e atia chuti pa chuan ani trep zo ka chu tukvel tang chuan anam thlat ta ya halvar zok ne chuan ani nei tani atop ta